anu pui nen fa pali an nei to a fa te pathum chu ama fa an lo ni hau lo mai Africa ram Kenya papakhat le anu pui chuan fa pali an neya anu pui nen hian kum som ni pali chuang anin nei to ti hriat ani bok pa ber chu mun sang sanga zin kwalin asum don nalama aboi thin hle a in chhunga hun a mangtlem hle bok fanu pathum an neya ano pang ber chu mipa ani a an fa te chu lekha zirlai an ni bok ano pang ber chuan poli azir mek ti an soya kumsom ni pali chuang zet anin nei to a rin lo takin an chhung kwa har sat na lian tak a thleng ta company a na tho na a an boss le anu pui chu azin bo hlanin an lo in ko fo thin ti a hre chuak ta a anu pui kho sak dana angai a that thei ngang lo wangin a fa te chu an DNA a test zui ti an soya test result a chua meu chuan a fa te pali zinga pathum chu a thi sen hrin an lo ni hau lo ti a hre chuaka anau pang ber mi pa chau chu a fa dik tak om chhun a lo ni anu pui po thu an zo fia hnuwa an company boss nen an in kar thu chu a in puang fai ta veka an chhung ko chunga thil thleng chu a thian tha pakhat khasa khala an social media lama aposa mi tam takin anu pui chu mei chemak takani ti in an soisel na sa hle khasa khala chuan eng ang mei chia tak ni ang mo khovel mun danga tanga local ani mai lo mo ka thian tha in afa te pali DNA a test nuwa mi pathum chu afa te an lo ni hau lova aza mai ba ka anun abe donga ami pani na po mual phona achang ti in a soi chuak nge nge ni social media lama netizen te chuan heng ang mei chia ten om ho hi zela khunghal chi an ni an ti a then te ro chuan kum som ni pali chung fa anga ilo en kol to chu DNA wangin har satna isiam tura ni lo an lo ti ve bok anu pui chu angai dam lo ani po in an thiam em thowa a fa te ro a hlam chia mai tura ni lo ti in an ngai dan an soilang ani anu pui chu then ngei atuma a chung chang chu engtin nge a kal zel don ti ero hriat ani lo thung Thank you.